Ramhlun North Football Club te huaihawtin RSC Field concert nei ani dona ata hianin Ramhlun North mipui zawng tele a che vela bul veng om zawng a mipui zawng te concert don chim turin kan sawm vek cheu ni ka vek don ne kan zai cheu don neเขาจะต้องสวดทุนโล chimi vek ule RNFC concert March to sombre nei tura hianin mi zawng lokal ka turin kan sawm cheu chimi vek ule March ni som pariat zanDar ta hianin Ramhlun North Football Club 10 RSC Field concert an hoi hodona he horai ke poka zai ve dona mi zong he concert he non kal turin kan som chewa ticket om ve don nakina akim chen kan ti chuak thoi dona ni ole non kal ve cheu don ni